Branch yma Committee members tai chungah lawmthu kan hrilh tak zet a ni. Vawi sunin Young Day ah hun kan chan ka lawm tak zet a. Inga mai mamawh ni nga ta ing am zuk hrilin la tih kha an rilril an vak nasa a. Khawvel lung hrang pui a, mi phu hai sir a liam sir fe pui a, ti hai kha an rilril a awm a. Ei topic ding tak hi vawi suna pawitea ka zuk hrilh tur chu. HIV AIDS tih i mi nga ta thalai hai ni lo hmel hrilh ta reng a tih kha e lo hmel hrilh ta sa kha ei lo thei thil ta lem a tih kha lungri lah a awm a chuting paw'n chu sawt nawt i ang present em tum ding a ni chu hma chun hei hi suk ta si chun a season a hung hlung ta tah hmelin hmun chun malaria hi ni ka ring tak a chulei chun malaria chungchang Minute khat cho lam hrilh lam hi malaria chungchangah kum thum vel hian fihlim ta a, chu zara chu DDT kap leh thawhsilen chi hai ka hian kum pel tan mek a, mi ruk chu mipui hi inthlah dah ding a la ni chung lo a, tu khawm inkai thei sing ei leh a, malaria a kai him theihna chu ramrikna thawhsilen zar that leh ramhnuai a iumin mi se lakah a thei chin chinah inven kuk a. Ei thaw ding a ni. Malaria case tak ei nei hi Central Bank a hlum pei a nih leh vawikhat nei khan Ṭinghmun Centre a sawn mi pathum an hmu a, State sawrkar a thim pui nghal a ni. Hman lak chawp chun nghal ila ni chuang chu Malaria chungchang hi a serious a, Ing Health Department in Malaria tawp ko hian tum mek a, Pathian zara tu hi yma member hrai leh VC hai hmalak puina zarin kum dang tang la ngai lo hmalakna hai la zarah Malaria case hian kum kan wa lawmpui lam hrilh vak a ni. Malaria do dingin eng in free that nawk mai a ni tih kha le he topic ding tak ang lut tan hei tih HIV AIDS hi im a nia zawhna leh chhanna ang deuhin indawnna ang deuhin hun a inhmang ding a ni. HIV hi leh HIV leh H hi hri pawl thei a hrilh pawh in awm hlak a, a mi ruk chu a hrang ve ve ni. Thalai haiin ei hrik chi a pawimawh a. HIV chu natna hrik chi khat H inthlungtu kha a ni. Umm HIV chu ning a, Human Immunodeficiency Virus kha a ni a, a natna hming kha a ni. Maw? HIV hi natna lak HIV hi natna laka kan taksa vengtu, eichhia a taksa invenna tichhetu, tichak lo thei natna hrik tihna a ni. Tih a ni. HIV hi heng atang te hian min kai chhawm thei a ni. Thisen syringe inhman ṭawn, mipat hmeichhiatna leh nuin a naupai HIV positive awmzia chu HIV hrik pai tihna a ni. HIV positive an nih khan a heltek kual deuh lui ding in a tul dan angin HIV hrik an pai khan AIDS stage an la kai duh a maw? HIV kha a natna hming a ni. Human, mihring, immuno, taksa vengtu, deficiency, tlakchhamna, virus, natna hrik, mi tam hmuh tham loh teu te te kan deng chi kha a ni. HIV hrik hi thisen a dah hi cement mipa chi ei tih hai a khan a awm a, vaginal fluids hmeichhia atanga tui hnam chhuak ei tih hai a khan a awm bawk a, breast milk hnute tui a hai khan taksa atanga tui ril chhuak thisen tel Hnam chi ei tih hai khan a awm sa bawk a ni. Le, eng nge H chu ni ta ang le? Engtin nge H natna a thlen a kham hrim nawk bawk ei? H tih awmzia chu natna hrik khawiawmaw atanga taksa chhunga lu lutin taksa venhimna tichhiain natna chi hrang hrang a ruala a rawn thlen hi a ni. A awmzia chu H chu A, acquire, neih chawp pianpui ni lo, acquire, Maw e lam hmu kha. I immuno, immune, taksa vengtu, natna hritlotu, deficiency, tlakchhamna, syndrome, natna chi hrang hrang a rual a lo lang chhuak, H lampui leh a awmzia hi chu hrilh put put a ni. Ka hre deuh put put ding. H. Kha kha H lampui leh kum leh a awm si a. HIV positive hi H a ni em? Tih zawhna dawn nawk mai thei. HIV positive Awmzia chu HIV hrik pai tihna a ni a. Mihring taksa HIV hrik a lo luh hnuin taksa natna dotu sipai te a rawn tih chhiat hnuah natna chi hrang hrang a ruala lo lang chhuakin chumi hun a thlen chuan AIDS a ni thin a ni. AIDS, HIV, hi a hrik a nia, taksa a lut ah nih khin taksa a natna dotu hai pawh pawh a suk sik vawng hnungah i taksa hmun lang dawk kha HIV, AIDS a ti chu a ni. Hi ka hi a sawi em em a, HIV taksa a lut hnuin kum ri leh kum sawm inkar velin natna inkhawmi sawichhiatna leh a hmu thei a, HIV positive kha a ni ta zing tawh tihna a ni chu. HIV positive atanga AIDS test nei tur hian kum inzat nge mamawh tih a ni. Kha kai chu thil tui ta chung hrilh sangin a tlak nge HIV an kai atanga kum sawm, kum riat atanga kum sawm chhung vel hian AIDS test ah a lut thin a ni. Amaherawh chu a hun hi a inawm lo a, hrisel dan a zirin a rei ta rei lo thei a ni. A inenkawl dan a zir te, exercise a lak that peih dan a zir te a ni thei a, tun dinhmunah phei chuan taksa chhunga HIV te inthlahpung chak lutuk tur venna damdawi thlengin a awm tak avangin a muang chang thei hle a ni. Mi inenkawl that phawt chuan rei tak chu AIDS stage a luh hma hian a dam thei a ni. Hi hi vawisul topic ai zuk tih nasan chu an kaisawmna kha kei hrilh ta a, an anna pumzi hai ka nei hrilh ta a chu i hrilh zul zui nasan chu. I khawvel in chhang nin nan tha lai hai mi un mek a, Mauchar kawng damdawi, drugs, ei tih da nuhmei pasal nan mi un mek a, a mi run ding a ti, ei advice ah khan a hrilh a kum huan thupui hrilh tu khan. Hi Mauchar a pawmin a ni a, engpho khawrmul pho ni loin nuhmei pasal na inneih hi ei pur em em a, chumzi chu nuhmei pasal na hlawtin nuhmei nupa nupa ei si a ni. Chu chuan thil tha lo tam tak a lo hmuhring tawk phei ding a ni a, kum 60 vaccine hi a awm a, tetanus vaccine lam hrilh kawi mek mek. Chu chu vaccine in ten chu ka sim ding in kan in vang vang a, 60 Numei pasal nei lung a ti ti vaccine la tin hian deuh nu chu le a pawm tha khawp a ni. Tleirawl vaccine in lak ding emaw vawi sum va ti ngawt ngai lo lo ka sim pek ta naw lo dan nau pal lu ah ding ka si tawp pek. Chu chu thilum thei a ni. A mi ruk chu a thuai thawk ta lak lo chi ni sakuma lah ding ni lo nupa hmai taka in thu hi chu a nawm a tha. Ka ka ei va hre sel bawk maw a. E numei pasal na in tlawm in ei thla si teuh maw ni aw, kau i thla si kan tih khan a buai lo deuh, ei luh thuk deuh maw ni aw tih ding a um ta a. Chu chun a hung hrik ding chu HIV and AIDS kha a khan hung luh tan ding a nia. Chun e numei hai kha fimkhur ro kang ti dum a, HIV chungchang a hin. Pasal hi kan thi tia pawh rua panga vel kan um chu kan thil zut zut a, kan pawr vang cheu a. A dang i hung leng lawk ding khawm khan a ngai tu na hung leng lawk ding ceu thim ning na hung leng lawk ding ceu. Cucu na hung hring dok ding cu HIV AIDS ti hi mau ca in ni run ding ni in an lang tuai hun ma tin pek ma ran lo cu. Tui nei nge mun chi ka hin noa mak te cu HIV AIDS hi Puram Sanga e president eh etc an hrang lai khan HIV AIDS awareness campaign a hra te te ma ami ruk cu tu in A fimkhur nawk thung ta. Awareness hi a tha tawk tha lo a. A mi ruk chu chu lai zing chun a that lo lai zing. Positive an lo in pal in hrilh tawk khi thing lo re re. Mau chang in an hawi um leh um lo ka hrilh pui vek na chu mi hrilh pui a ngai ta chu. Chu chu secret tak tak a ni. Mi in a lo in hawi a i lo hrilh tawk pal lo ni chun IPCC section dan a kan hriat hmak hma lo ni chu. Mi in hawi lo hrilh tawk tet lo. Maw? Mi phal na ṭha lo cun hrilh tuk thei chung. Cu le cun i ṭhian lo nu i ṭhian lo pa han pui hin ART dam bo te ah thi van thei san no. Maw? Cu an ni zin ding an ti khat cu pu men hrilh tuk thing no le ei fim pur zun nom na ding a fe pur kala cu thil va kan ei chu. Chuang chung ni ta pe i pasal hai ko nu ma a khung za ta nu mei zong a chi ni lo maw pathin ko ara phal nu a cun sisel na ka ding ko chan wa cun nu mei hai ko ke ti nan zat mer mer a pasal nan mer mer mo ka thil kho chin na tu lai ko ne maw khang chi ka ni a eh ma ko chu thilung thei pakhat chu mi hri mi ama kan chuna i taksa le taksa in contact in ma kan in le mihrim taksa kum ha sung ka mak te chu ani ta men no tun chu mo ta ba ma kai ne chi ko ma. Uan sapai thawk rinawk khawma taksa ka himna zuk suk thei ta chu. Chuan khawnge la ni tak le dar u tlang chu suk na la ngai lo ngai pang awle. Chu pa pa chuan i nei mang u ding kha ei suk thei ta hang lo chu condom sap sep ta la tam e. I nei zo to rawng a tam e. Maw HIV la ka in ei na ding chu. Chu ang zawng chu sawt tak in kan hrilh pur pur ni rawh se. In ruk hman ang khawma ka zuk hrilh ngam char ka hmu a. Chulai chuan mau char hi him rawh se hei thla lai lai in nuhmei pasal a nih fili mai ti maw? Mahni taksa hlutna maw inzalna rum him tlat ding branch yma members thai eh aw yma members thai kan fih tak zet cheu a. Chulai chuan tu pawn hian eh khawvel a chawp a mihring ei chawp tak nei. Mau eh i mani in ding hla a lut test bu hmai pa ni ti thang nga ni chu a test kit sub center hi a kawl a in test thei zing a ni. Nu hla oh nu pa ni ta hai chu nau a nu pa in vawi hnih hi kan lo test ngei ngei a a thin zai ku test bu kan a nei met lo chu chu ka lo thil ve na ni he kawng ka lo rel suk ding tu a ni. In vawi lo um pal lo in test kit nei lo in lo tum lo in la kei chu hai ring sak ang char char ka ni ve na lai ka awm a e chu in ma in leng mek i ni lei e HIV aids lakah hin thei na ding e thei tawk in suh a Pathian chi dek a thalai in mahni vang lai i check a i su dak se ta chun aids nat na in vawi hai ang din na chu Hritlang kha si tlawng an thaw hlah em em a, natna dotu kha HIV khan a su suh chin khat lei khan maw phing tha nawk hman an thi thei a, thin tha nawk hma kal tha nawk khawm a maw hritlang a sik mai mai khawm a, taksa kha cha ve em em a ni. Chuan i mani mahni in ring hlah. Mau chang hin chu sex worker ei ti hai sex a lo tlang lo kan vai kawp pui kawp lo den tun ang chi e ei zuk nei ka zuk thin lo a, ei nu hma khai kha kawp pui hai chuan kawp deuh tur ni a ni. Tlangval leh hma khi in ring lo ta nun awm a, khang hai pawh kha tha leh hrim hrim in ngaizawng in no pika che duh duh ta nei lo lunai pawh mi tur chi ni no. I hai kai te chu kai sa bawk a ni chu le khang kan kai tit tawh tumen ni si na ang kai sawm theih na hai aw pakhat pawimawh lo chu ti chu hi ka la hnawk sawk chung lo e ang kai sawm theih na kha lai hrilh pakhat i thil ho deuh pakhat chu Oral sex ei hi hi in kiss ei hi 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 kai thei lo ang ding ah ngai chu ni a. A mi ru chu thingtlang mi chu kuva fa sikhar fa thanga fa kan huai ni le mau hi him nawi em em a. Ei hi ko pui hai in positive an lo ni lo chu mei ni ei ka him lo chu chance a awm ve lo. A mi ruk chu chance a tlawm a mi ruk chu kai theihna chance a awm. Chung hai kawng chu e a awm a. Chila hian HIV positive uma ngai HIV uma ngai a nia. A mi ruk chu e inkaina chance a tlawm a, mi ruk chu a dawk tu hai an lo him lo cun an dawk thei ve bawk ti la ngai lo. Lung ri awm chim la, inkhawp ni sim la, ka zuk hrilh nung tak el chu pakhat a chun a tawp na ding. Hi zan nupa tu kei test la a, e mau char HIV hmu su kei na ding ma lawm awm a, chu run chun ei tu lai khawvel e khawtlang nung chang ei hang in chu khin tlawm in high risk ah ei kai met met dak lei in e vawisun hunah hun a ning pek dan chu HIV ei chung cha ei an hrin sa a nia ei ang hrin a nia. Hei tawpa mah thupa lai mahni thinghlimna sa thinghlim ching dingin yma member tha thai ei ang ngei cheu a ni. Le yma vul zing rawh se, ka hun dang min zo a ni.